KHUANU RUAT Ziaktu Ruata Chhakchhuak Kachuana sumo chu ading chota kasuang tuana ramatang chuan ka har chuak chiang kher mai ka earphone chu la thla in sumo tang chuan ka chuaka driver chuan poiti mail takin atukhum sam alo ke ka kan chuana sumo chu alo khurum rum mai chuang vedang te po chu anon chuak sap sapa driver chuan siam that chunga re deuh mai thei ati awang chuan kan lungai mel hlom tak zetani thole zan ani a aizol la chu kan la thleng don lo na sa kan la kal don chobalani si khokar kong ani awang chuan aram hnoya kan ria veka ngai melani driver chuan a siam ngala midang train khatin light in an lo chuna a train sumo chunga an lo mu a kepo ngui bur mai chung chuan earphone chu ka benga ka rot lut le a ni e kan chhungte khuwa Mizoram chimto pa thlani don ka va oma bialnu ka neya ho chan mai ka tumlo lai le hlim taka ka om lain kanu in ron ho turin min ron phone ani ka bialnu nen kanin ti thiam lo pha le ngal kanu chuan Friday ka thian nu fanu in pasala nei dona video camera I ken kha kan mangdu aron timau mai si kanu thian nu fanu pasal nei tur mai chuan min ti buai tak zet kanuna atrangkai vak lowasin mole athu rima chu nu rim po chu kanu thian nu fa te zinga nau pangber veng dangami phai om char thin a mel po voi khatma kala mu lowani a anin nei na wang chuan ka bial nu po ka chan hlen pha thei anin nei tur te rep chuan ka thin an tirim hlur mai ani tu vera chuan earphone ngai thlamai mai pa chuan chutiang thil vel chu ka ngai tu neu newa kan pia kong sira me che pakhat phone met enga signal zong ni om taka sang tak taka phone keng kang chu ka en phei renga anu dewa chuan kong sira thing tuluanga chuan ngui bar hina thule a om dan vela tang chuan amang ang thokhat ve hle ani ti a riat signal om nge om lo ti chu en deuh reng boka kero reliance sim card ka lo man lo wangin signal tlema zong alo lo om lo mai kawapan pheya kabiak mama in thian pa signali nem aron tingal te reng mai amet ngal miala o kanu kan chuna sumo che thuta voin zana athat man chuan naktuk jing vela kan ron thleng mai the phone chu ada le a kan thuduna aman mo na chan chu ka zot vel mai maya nia kaman mo lutuk zir top ni ma hian thlen nge ka ngai aron ti a kaninang chiani chu keipo in nei na man ka ngaya a buai thak khop mai ka ti rwal chuan minon en phei wata anuwa sumo chunga kan luta kan muthu a jingkar wartiana motor ri chuan min ti hara driver chuan motor alo start chin char chuni in atopa chuan anung thei ve ta hlau mai Mizoram chim topa tanga aizola ho tur kan ni awangin kong ala thui hle a kan chuana sumo la chu alo hlui ve angreng to bok nen kan tlan muang angreng hle maya kong chan ve vel kan thlenga atuk ni lai tho tran ani to chunu nen chuan kan thlen du ni ain an chi awang chuan driver chu kan tur dun sek mai ni chunu la chuan a chhungte biak nan ka phone balance la chu amang zo vek to zandar som pakhadona chuan kan sumo chu a chele pekani chu ma se khuwa kan nai em awang chuan khuwa chuan kan luta kan chuan puite chu kum upalam deuh tha an ni to awang chuan ala thalai deuh ke ni pani kan in zui ngal chot maya in alo thim thapa an lo mu re diak to le ka puilo oma chuan kan thungal top maya ka pia dewa chunu chu athu a mela chuan amang ang ve ni ti ka ria a chan chu naktuk nilai tho tana thlen man lo kha alawani alo na chani ro chu ka zot lem lo ke positive top nia in nei mang tur tho kania nilai tho tana thlen mana hak tur vel en fel diam po ka du ve tho alom ma se chu ero ka ngai poimo pe te chiam lo thian pa I phone ka lo mang le lok mai balance take ka lo thei ngel dai ka phone balance amang zo ti a thei ngel awangin man min ron dila a phone signal om lo chu ena van chetak ti paina da ngala botola ka tuida chu kala chuaka ka in dok doka
minon en renga ka pe phei ve a abula ka vathut pa chuan chana hring chu ka mom zo zowa kha hei mom vero chuani mang anate kha I hreto lo mayang kan ti fiama ani po chuna lo la ve mai bok ti chuan zana re tiala motor chunga in khung rengla ni lengin kan chuang to sui a motor chunga mutluk ai chuan kholai mutluk mai kha chuang dangte po khan an du vek hial chunu chuna vota tin yang chu aban chu atoi vata ain kuang kwa deuh than keila ku va e mek lo rui thlan tla ka lo ni bok nen ka leather jacket chu ka phela ka va khu ta hlun maya minon en dek pa chuan ka lo me aron ti a kanui saka ruata kania nang muani kania jing khovar ma chuan kan hara driver dangte po chu mi bathlara le suma chunga te chuan an lo riak fer fura thingpui doran ron honga chote kan e kham nu chuan driver chuan aman mo deuh kha chuan motor dang lo phar mai ro u atia theito pina be ve ngata a thalek lek thin ma se motoron ve wa ka omlo ema wangle an khu a mechanic an omlo wang chuan ti ngai na awang kher mai chutia dora ka lo thut veu lai takin muani chuan min ron ko tuara thingphur motor chung alo chuanga kavalon ve vata ma se midang howero an upat deuh to hloma wangin an ron chuang ve ngam lovani ngai that mel tak le thoveng mel tak hian muani chu a hoi vau maya ilomem hetia kan ho thei tamai hi aron tia nia alom om khop mai kalo tiliam ve puat ti chuan kan kal zela chu motor chu ala thar boka a chak tha kher mai chol mi alova kan kal nu chuan chonulama khote takte pakhat kan thlenga amun chuan nuamin pi pusul nu han fan kwal tur po atam mel kher mai ta chuan kan chuan motor chu ading phuta driver chu aron hoi phaya heta hian kan tom dona sin aron ti tamai thingpui kanin pa chuan muani chuan kal zele lang chuan zandar som pakhat vela chuan kan thleng manang mole niapa chhungte phone kan tuma top up thun tur la awang ro pui mai si mi phone man sak top la kan zak ve deuh bok nen dor kota chuan gypsy hlui ve to tak hi adinga engamo chome vela phur chawo wang chona kalle mai ringin don hak tupa chu ani tupa kan zot ta top maya gypsy ne tupa chuan thingpui alo in ve me ka chome howi aizola da turani thule dar thum vela chua tum thumin thrila dar thum a chua chuan jing dar khat vela aizol chu kan lut vel chia thei tur angina soi boka kan ngai chu a thang reng to khop mai ma se engtik lai khan nge moni ho chu ka pe tak vak lova ka jinna huna le po chu ka chak chuan tak lo ni tuna ka hun ton me khi tong rengila ka chak thlat ho wata in mu to lo chu ka he ta tata engtik lai tang khan nge ka hun ton me khi nuam ka ti em mai po ka helo aizola ho a mani ina om ve a in mungai vak to lo tura om kha ka heru thlat to ani dar khat vel chau alani awang chuan chumi kan omna khua chu fangkwal mai la ti in achip lampanga kan chowa far mun aloni a abul vela chuan kulni om tak lung in cher chuan deuh khupa om boka abula te chuan thutna te an lo siama kan thu a thlifi matam bok nen moni sam chu aleng siau maya a mel chu ka hriat lo line ka lo thlir le veng thin thutlenga chuan le lama thutna awma wang chuan le lampanga ka thu a ani chu amu mai maya zana kan men re wang chuan kan mut po achuak kher mai muhil photila tiro apoyem a motorin min kalsan palang kalsan lovang hey darkar ni vela lo malom ka phone alarm kan setange kan thau chiang ngotang dar ni vela thau turin alarm kan setange katia alarm chu ka seta ma se kan han thau chia chu ni po alo tladul rui to mai ka phone chu me ena dar zat en kan tuma ka phone battery alo lo chu ni in muani ka kai thowa kan tlan thlanghal ma se kan chuan tumna motor chuan min lo tlan san man dai to dar zat kan han ena dar thum le achan ve lo ri trep muani chuan poeti mel khar mai ruata chu alami set ve mokatia tikha chuan ka chheta vek aron tia o ka battery lo dai lom enge om zia
min chang to lem lo chuan thingpui dor lam chu apan phei hnak hnaka pona chuan ka thungoi renga enge ka cheta ve ka ti kha om ziani tang le ka tiril ru neu newa ma se enge ka thiam lo ve ka ni bi khlei nem thingpui dor nei tu pa la chuan sumo po in ron le ma chi khana kala lo ti boxi chu pa chuan in man mo sia enge nak tu ka thlen man kheranga em ni cham ri ula ani mai alom aron ti a moni chuan inena lampang ania aron ti ta a keipo chuan nia inena lampang wang ania naktuk ma a thlen kan du na chan chu kalo ti ve boka chu pa chu abu ngau ngawa ka the thiame ma se ti dan va ko om chuang lo in lama in chung te chu lo om phot te se zanin chu kan bula riak mai ro o atia an ina chuan min hruai ta a pitar pakhat alo oma thingpui do nei tu pa nu ni om takani engemo awarhila pitar chuan kan pani in tapa min kova thingpui te chu min intir te a chuta ka kut taron la a moni kut ala boka nu pani mai turmo in ni invan mel thadun ve aron ti tamai angai na reng kan threlo kan kut chu ain sui zom tir le a KHUANU RUAT ni reang cheu min ti a tingai na vak po kan threlo kanin ena kan nui tut ringot mai ni thingpui do nei tu pa chuan le ka pui lama min ko pheya nula le tlang wal paruk vel chu ain kopte te chuan an lo oma min lo welcome thalom khop mai zufang hi an lo in chop far boka moni nen chuan kan thu ve ngal maya ma se in ngai zong mek nu pa ni mai tur anga min lo ngai vek hi alo ni chutia kan om ve lai chuan moni phone chu aron ri a signal om to ni hi ti pa ina thowa ka riat phak deuh sia hina va bi a nu lo cancel mai ru motorin min lo kalsan manalom min lo ngai tu asu o ka le zir to pa lo son mai ro atia atong chu ka beng khon le mai atop lama asoi ero ka reman mang to lo apia chuan a phone bezo chu awa thuta daya engamo chu ngai tu anei ni kabulami te chuan an zufang in lai chumin peve a kain veta ka chuan ka thisen po lo lum tanin muani bula chuan ka pheya iwa in la rang ve nomi ti lo mi hovat kadu kepon kadu ve thawalom naktuk in neina man tur camera ka hena ala om hei nang ain ka man mo mai theini katia enga awa ho ve naktu hi katana ni poimo ber tu resin engni nge a ka pasal nei ni tur mole fiam thui vatu ve naktu ka pasali nei dona voin ni lai tho tan ni to a nang heta ka nui vak vaka nui su o nang ma wang vek i chak lo khopang enga enge ke ma wang ani na mu hilang itia ka du lova alam ka set ma yang itilia ma se hei eng ma om ziom lo motor min kalsan pha kha o nang po thingphur motora chuang turin min kova heta min to pui hi kan sumo chuan kha lo ngak le elang chuan tu na po ina kan om dai to tur i do theilo ve em pokani kalo ti ve a mi patong thei takini tak mo ani le ka balance te kha i man zo ve kha o lom thu poi da soi lo reng ka rul ve kang che kha cheng som nga ron the phe nga la atum deuh muka athin rim mel khar mai a phone chu manan tuma signal a bole to aniang a beng vaka vanin om tak ativil larmaya i phone te kha chiang a sin mole ka vati le rama lo tong su du le chiang chu ron ti bak larmai thingpui do nei tu pa patling dul kiar lampang chu aron pheya aron kam nam deuh to bok nen min ron beluam luama min hruai pheya an bula chuan kan va thu ve a indu mel takin midang ho chuan in pom fur mai zufang chu min ron pe a kalo in ngala muani ero chuan a indu lo me che pakhat chuan eng ma ani lo sil ti re na lom halo ti a ke po chuan tlem chu in vela a risela lom iril rohana po azia sot mayang kalo ti ve bok ne na in ve ta a chu mi te kan bula thu te chuan mak min ti mel khar mai in nei vat tursi in van in du lo mel ve an ron ti a ni e kan thom no tak nial po anin silo
Moni nen chuan kan in en le thina in ngai zong kan ni lo ti chu hril mai kan tum u ka ma se do nei tu pa khan lo hril vek to si kan ngoi vel tamai mai ni in ku ve ula ti chu an la ron ti reng le ngal ti chuan tlemin ka thut nai ve a ma se ka ku lem lo midang ho chu anin ku ngoi ngoya anin fop deuh reng mai bok chutia kanom pa chuan zu fang chu kan in pa zeu zewa moni po chu tlemin om dana jang khai ve deuh to in ka ria thingpui do nei tu pa khan in ku ve ula keni po kan nu ka ku hi ti pa in anu pui cheve tak chu alo ku deuh hluna kan zakani anrina wang chuan an nui dar dara in lano pan mel em bokani an ti a ti chuan chu mi te chuan anin ngai zon tan tir vela anom dan te chu an soya anua te chuan zu fang te chu an ron thli le a kan in vele mai a then te chu an lo in fop ngonga min ti chak ve lek lek to moni chu ka va en pheya nuam lo ti mel ang reng hle mai a mui ro deuh hal chu ka ena helai zinga muya chuan fo cha komber donei tu pa bok chuan in fop ve ula in van doi tak minon de ta a midang ho la chuan nia han in fop ve reng to u anon ti sek le ngal ami pa zo ka chet masak lo chuan pa lo hle a le me chengam lo hle a min nga yang ti ka hlau bok si ni le ti pa in abinga chuan ka fop ta zewa ma se binga in fo kha chu a ho em mai anon ti ngala a mui khera fop turin minon ti luai moni chu ka ena ani la chuan kamita chiak tak mai hian min enkar bok si fop ta che fop ro anon ti na sat em awang chuan kan nai hreta aron thulum hama ti pal ti rualin ka fop ta topa thale mai ka tum lai tak chuan ka mui chu na lo te hian aron neve tlat mai chu chuan phurna min pe a abana manin ka fop le a duain ka lo du thoma ma ani kanin photo lo nu chuan in pom vera u min ti a anunga tang chuan ka bop pani chu ka rola akong chu ka kut pani chuan ka ku a ayim deuh choi mai tle ma zu fang kan lo ina wang khan kan zana pore tan to ani nge yang an ti tingai nom tak tak chu kan ngai thlapa a moni samdum hlar mai nung lamaron wai thla chu ka hnim venga a chang le a hriat lovin kan fop vel thul ka hun ton me khi makka ti tak zetani anua moni chu alo muthu a ka kova aron men lo wang chuan ka pom pheya donei tu pa in nu pa torin ne tho boka khum khata khan mu mai ro o min ti a khuma chuan zoi muang in moni chu ka muta a mel chu ka en ngoya engdang ma ka ngai tu thei lovani ti chuan moni bula chuan ngoi rengin ka mu a ti har ka hlavani puan chu asangin ka sina kapuan sin mor pon avatok lo achan chu pasal nei mai tur alo ni tak tak chuan a zia lo don em mai engtine mo lo ompui ta ila zel thleng tan theina ani awang chuan ngoi rengin ka en topa en ringot chuan zela tan the bik kher lo ti chu ka hreve tlat a mel chu chiang takin ka ena a mai tung lam lek ngau lu tuk lo hang lu tuk lo wani piannal zet mai le atok chowa ria chum pat ani a asam hi om chen velina zuwa thla a achal sam chu dinglam panga atipial pheidawa baria then deuh phaka achal sam chona velam pang chu a hlia le lek thin chutia monica thlek deuh lai tak chuan ka phone ron ri a ka pa lo ni mama enge boina in to kem ni camera khala thamo o ka pa motorin min kal san mana camera chu midang ta lo ho mai ro karon thleng man lo mai thei mama angai le don lo ka le friday azo ka ni le sia ma se ron ho man mo thoro pa engmo ine na chuan cancel mo nga tinge a nia mama monu tur kha azin loka aron thleng man don lova kong laka anta ngani chu wangin an cancel alom e o ka pa lom omani chu tiro na tu ka motor ka mu rualin karon ho nga lang chuan mo pa me chia tuai monen kan nia chu mama nu pui ron rutina emni rulove kong laka kanin chara kan chuan pui ve thawania ai zola mi ve tho chuti chu inonen hian han soi dun te u hello
ô nuôi lâu đâm mồ ô cái trai nghe ni ta à ngày zong làm anh mồ ipu te khua mi ni nghe yang tiro aron ti à ô ni thô về mà sẽ ni chia lâu anh mồ ipu te khua ai om lai khan ni ron soi to kha adang nei le to lo nei lo ve tu na mi hit chu thuran dai eng lovania mo no kan chuang du na kan in zui char chara ani po aizola ho ve tur thovania hei tu na kabula amu ve mek e khai mama eng tinge ompuya awa thalo ve nu apuan mor po ka toklo pasal ka nei don ak tu khi nia te tia ma se ko ilo hei mi khuala min thleng tu te phei chuan in nei mai tura te min ngaya in ngai zong anga te min ngai bok tunge chu chu ming muani ania a fel reuh lutuk an tu om reuh sia midang in info veru an titlata voi khat chu ka fo ve nge nge kanui dewa mama tuna khan tho ngal ro mundanga mu ngal la nu enge om zia a poi fa kem ni pasal nei tur te po chu alo ni reng mai theisin chu wangin pathian hena tong trai la ngai dam di lang che i fo wang te chuan nu ho em maya pitar pakhat phei chuan kan kuta awan ve ve a KHUANU ruat ni reng ang cheu min tiringota kan lo ni mai theisin het mama chu tiang eng ma ngai tu su o chu nula chu eng tin ma ti lo la i thin lung hlan suang che i ngai tu na atang pai bo tum la i riat chian ma lo chona bula eng ma soi lo la eng ma ti tum suang che kanu tong kam chu awamak ve khatiang khana tong fak fak ngai lo wasin mu ve se chuan khatiang ang khana tong fak fak lo topang ma se munda ka muson du bik teu lo eng tin ma ti tum na ri ru ka pu lo shim shim ani kami chu kham to le a moni chu meng trok trokin ka en tram rama achang le kamu hil man zuaya ka har le thuta amel chu ka mu ma saber zel ka ching riai riaya ka men the ngang to lo wang chuan amel chu ka chin nan ta a zinga chuan lu khamin min lo vovak vak maya ka har chiang kher mai eng tin ngani zana kan om eng tin nge min lo khot sak puya iwa zak lo ve adia min photo su eng tin ma kan om lo ipuan mor po ka tok lo i thom no poi ha ka ve kha eng tin ma ka khot sak pui lo che ka dia ka ho don ati a tho nga la amai phi zo a chuan a thom no thla ka pitar te chu lo tho to in tap chaka tang chuan thingpui in turin min ron kova kan va thu a kan ina kanin zo chuan muani chu kalatuma pitar chuan in hodon ani chuan khoi kalo tong traing cheu aron tile ta a min tong trai zo chuan kan kuta avuan le a inuna eng thil po lo thleng ma sela KHUANU ruat ani ti pom sha mang cheu KHUANU ruat chu tu manan didang lam thailo nangni po KHUANU ruat dik takin ni a inin then theinan tu man thil an tidang lam ngai lovang KHUANU ruat lo ni ze lang cheu ti in min thla ta a thingpui do nei tu pa chu oron ham chuak bui buya ka pi chuan mal somna alo vu le to chewani mo atar tolu tu ka wangin a deuh to a in rethiam mai don nia kan mi khwal te hi enga mo thumak deuh te hi alo hril le nol thina enga tan ma ngai du su min ti ta a ti chuan kong te chu min ko mu a thui vak lo kan kala chu ta tang chuan motor kalna tura om to dona wangin kanin zui chuak ta a moni chuan a thom no dana chu an nuk det deta ken an nunga bek lian tok akin ka zui ve ngal boka jingkar ni ron chuak chu hlimna ni eng ron chuak ang mai hian amoin analani ni ron chuan lam chu ka hoi wang wanga engkim chu KHUANU don le KHUANU ruat vekani main ka ria kong sir thingzar vela sawachi sang sang an chir nak naka kong sir vela hnim le pangpar then khate chu dai fi mena bo tle sur mai bok ma se moni chuan min la bedu tlat lo ma se rolin ka kal tlata enge ma ho te ka soya min chang lem lovina kal nuk nuka a thin rim ti ka hriata wang chuna thil ken lai chu wa chok sakatuma ma se phal tlat lo local ngai su nang hian min ti buai lutuk zak theilo buk si enge ka za theilo na ni zana ka muai fo ringot kha ka bial pa po ini top si lova pasal ne mai tur kani kati kha ka thina rim khop mai
ô khang te chu lo thei la ni kha i mui kha ka fop chak big kher lovani o ka soi sualem o me la ka fop chak big lo che trap deuh pur chu na kal taw mok moka a thin rim ve ti ka he thiam mai kan hnunga suma pakhat ron tlan nal nala ma se an kha to ema wangin an ding talo an hnunga tang kalo nuya a thina rim zual a thil ken lai chu kong sira apaya a thu ngal noka nangkha milo nu isu misual takini nia misual kania lom ivan tre har ve nia kalau tre har khop mai atira tang khan lo ria ilang chuan heta ka om mi alowang mi pa ngai takini kalau ringa ma se kain chir tak zetani KHUANU RUAT kan ni mai thei sin engkim hi KHUANU RUAT ani mai thei nia kalau tia pitar thu soi kha iring em ni tar a mai ni kha eng KHUANU RUAT ma ani lovang ke ni pani hi KHUANU RUAT kan ni lobok ani le lo ni ta ila kan ti deuh khera kan ni lovang ka du lo nang ang merin tlak lo hi ka du lo adi ta phiar maya kanuya KHUANU RUAT chu tu manan ti danglam thei chuang lovang kan ti vela kha pitar thu soi kha ron soi chuak zia to su o atho nga la akal le mok moka anunga chuan ka zuya kong chu metal lo ani awang chuna khu ang reng hle mai kan nuwa chuan tolai lir hi mi pakhat hena ron khala tlema achuk deu wang chuan a ron lir thlateng tenga anuwa kalo chuang wata kelcho tu ni om tak chunga chuan hadam mel takin kamu a moni bul chu kan thlenga tolai lir nei tu pa chu ading ngala moni po chu ngoi rengin ron chuang veta tolai lir chuan khuwa thleng min phurla poisa kan peang che kan ti topa alo du ve mai kan kaldona pitar te in aidu na a chomin fun tir chu kong chaklui korte a chuan ei turin kan chowa tolai lir nei tu pa chon min lo nga ka kan rila tram to ngang aniang engma sei lovin kan bar ngal mol maya moni po chuan thin rim mela puwak to lo tuite chu botola kan thuna kanin phi daya moni chu ain rin lo lai takin tuin ka wa the a minon thelet vele a kanin the ta wak mai tolai lir nei tu pa chuan in man to em aron ti a kan thom novel chu kan lo in the hu man vek tre pani tolai lir chu a steering lo vek turin min ti a ani tu pa ero kong pheya om dona wangin an hnunga abeta aron nor pa zeu bok a steering kat na chu kaul sam khop mai vun ka motor tlan chakro muanin thena chak to ania tlan ro aizol thleng tlan ang che vun kan ti a engtik lai nge moni chu alo nui char ka lo hremi alo kom dan vele ka tong dan chuna nui ati za ani nge yang kong chuk deuh kan thlenga a break pona chang ka lo hrelo chak zetin kan tlana ani tu pa chuan a break kha pot ro aron ti tuara ma se pot man kan i to lo kan tlan chak to lu tuk thlat engma ka ngai to thei to lovani muani a break chu lo pot ro ka ti a break nia arin ber chu akut pani in na zetin lo pot waka voile khata kan ding chot kan bulop mai moni nena kanin kara tak chuan tolai lir nei tu pa chu aron bok thlat thlor maya mami ama break alo mi po aron ti thum dut moni nen chuan nui kanin sumna lama kan mai chu a sen tron ni berin ka ria an nuwa an kho thleng chu norlova atlan the to awangin an nuwa kan thule a an khono panghola chuan min laron lui le ngal night bus dar nga a chhuah dona wang chuan ticket chu kan la a ti chuan ai zo lampan chuan kan tlan ta a anung bera chuan kan thu duna chhun lama kan thil tona wang chuan kan nui le tut thin muani enge ila reve rengangem eng chumo o kan hun ton te kha kanin ve kan ho nu chuan nang phei chuan i thei ngil nga langa ke po min thei ngil ngal ka ring ka dia thei ngil lo mai thei sin isriami nia taka ka riat reng to ka ring khating ang khan ka nui ala zalova chu ba ka khating ang kha ka jin konga le kanuna rim hian kala tong ngai lova chu wangin ka thei ngil wat lo mai thei ni ke poin ni tin zan tin ka ngai tu anga karil ruwa acham reng dona sin zir top zan dariat velani
ramkara tlanin akong po chu athavak lova kanin so le dop thin tukver lampang chu kan hoi chuaka achang le amut thluk lop awang chuan ka dara alu ka nga tira kepon aluwa ka lu ka wanghat ve boka kan mu thludun lop mai moni chu ka ngai dona ni ti karil ru chona hrekara ti chuan kan tlan zel ke phei chu ka lo mu hil man lek to nu pakhat out tuar ri ka ria kan ba chuana chu sirlam dewa lo on thlariai riaya kongkuala akwal zo lo wang chuan bas ki ma ve lampang chu borwa ka akanga kan on riai me khi alo ni moni chu ka kai tho ngal wata chuang vedang te chu an rak ngal noi mai moni chon min bombet tlata akhur loka ba chu on deu wang chuan akong kan hnung lama tak chuan kan zuk in so dot maya kongka chu rang takin ka hong ngala ba chu ain so thladeta keni pani chu min so chuak ta dai kham oi vak lo nim bukara kan tlatha a nimbuk chu min lo do lo wang chuan kan tlatha le a kanin pombet thlata luang kara kan lum thlale a kan lum thlazel nimbuk chu kan ton thlamia mi a atopa chuan lei kan thlenga chuta chuan thui lo te chu kan la lum le moni chu anat ka hlo em awangin alu chu ka veng tha em a ka kwa bet thlata atopa thing pakhat hian min lo danga kanung jang chu lunga ka so ngal boka ka nang chiang kher mai ka ngoi renga wang chuna ngai thalovani ang minon ena ka meng thowa ma se ka thowa chamani ka tong chuak thei mai lo alau thong chu min ron soi vaka ka nung chum ro ka ti thei ram aron chum ngal popa kan thowa kan lum thlang na te chu kan en chowa nim chu ako chho hung maya luang le nim vel te chu lo om lo sela chuan kan na khopang te chuan rei lo te a tan pui tu ho an ron thleng wata ba chu kor thleng alo lum thla chu ni in thui vak lo ma se hliam na ve tak an om nuala thiero chu kan om lo hlau ti chuan motor dangin min ron hruai ta ani aizol chu kan thlenga moni chu anu le pa in an ron hruai ngala dam thataka an mu thei chu an lom mel kher mai moni nu chu ka mu to nu ang ka ti tak zet ma se ka mu to na lai tak ka he chuak thei lo ani po chuan min mu to nge moni min en le zau thina hona mai tur motora om to lo wang chuan an motor ron kena chuan min chuan tir ve a moni nu chuan dam thataka in ron ho thei chu alom om kher mai aron niapa moni chuan min ron mel zeu pa in kabulami wang hi alom kongka kha ahong man hlova chu wangin kan ron himta ani atia moni nu chuan kan lom lutuk o karle friday a khian pasal ani dona ron kal vengi nge yang che voin ni tur hi ania ma se hei aron thlen theilo wangin kan sel le aron ti ta a moni chu zoitein ka vakhewa aron hoi pheya pasal chu inei don tak alo a ka zona ang thowa zoi chuan ti ringotin min changa ka chhungte chu an lo mu to a ka ho an rina wang chuan kongka an lo kal lova ka luta engma soilovin ka mungal tinge karil ruwa enge mo makti na deu ka nei le moni nu khan voin ni turania ma seron ho man silova ka le friday a kan son atimaya ka pain min ron bia khan inu thianu fano chu azin na atang ria ka le zir to pa an son ati nen khan ain ang chia mai moni kha ani thei mai ngem le moni nu la ka mu nu ang boxi kanu thian nu alo ni reng lo mo eng po ni se kala re mai dona lom muhil photang atuk jinga chuan ka thil ton te chu ka chhungte ka hrila kanu po chona thian nu fanu ni zan aron hona konga bas che chulna telve thu tele engtin ma om lo thu te chu asoya ehe ani chuan moni kha ani nge yang le ma se kanu bula chuan engma ka soi du lo ani po chuan engma min zo du bik lova achan po ka hebik chuang lo ti chuan huna kal hreta ka thin lunga le ka mitla pasal nei mai tur moni chu acham ta veng mai ka mumanga te ka mu a theingil tumin thil dangai tu ama ila atopa ama tho ka ngai tu le a ka ngai tu na atang hian ka kalbo tir thei thlot lovani friday aron thlenga ka pa chuan video chuan nangman va cover sak mai ro i thiam to tho kha atia
ti chuan kanu thian nu fanu te in na chu ni lengin video camera in kalo lak sak dona pelo hle ma ila kan ezon na ani ve miau si ti chuan kanu nen chuan kan kalta a dar khadrik ma in an biak ina kan man to a an ron lu live vel zong kha biak in chunga tanga lo lak vek turani awang chuan camera chuan kalo tin wang to an ron lut sup a mopa ron lu nu re lo te a mo nu tur chu korfual warnal tak nen ron luta chiang tak maya amali a mel chu focus sian katuma kazuma a phei kho ka tangin muang changin kala chowa mi pui lampo chu an lo ding hal suaw bok chuta le a mel chu chiang tak main ka zoom ta ma se muani kha alo ni reng mai chunzom zel tur